Ka dam loh chuan channel a fual rawih mai. Hei Mary Dongi leh Mendala rawn lang dun nawlh mai a, Mendala hla phuah. An aw. A inkar kik nasa mai a, ngaithla pawp phawt ang. Laklawh viau kan ti tawp teh ang, Mary Dongi a rawn hmel tha leh ngang mai a. Chumi piah lamah chuan hei aw phawi thar a neih atang teh hianin a aw hi ngaihno hi a bei reuh lutuk a hei, tuna a changa rawn sa pawh head voice a nawr chhoh zeuh ang chi te, khatiang ang chi ho ah teh khan A aw ngaihthlak a nuam hle. Umm Benopia rawn bei nalh thin ngang mai a, a hla tu nen a hla nen hian inhmeh thei em em mai ni Benopia kut chhuak hi chu. Chumi piah lamah chuan hei Mary Dongi aw ngaihno a beiin hei a awk ih ri leu leu awm ta lo hi ngaihthlak hi a ti nuam zual em em mai a, a aw umm a hla thu ngaihthlak a nuam viau mai a, hetiang ang chi te hi Mendala hian Mendala hla hla phuah ni awm tak ang chi te hi a rawn nei thin a ih. Thil hla thu ngaihno bei deuh, a tunlai tawng takin hla thu cute deuh te hi a rawn chhawp chhuak thin a, ih hei te hi Mendal nen hian a inhmeh em em mai ni. Chutih rual chuan kan sawi duh mai mai chu hei ni ehh Icon te idol te rawn ni a rawn awm chho a, a han reh deuh vang vang a icon leh idol kha tih chung khan nia hla eng eng emaw hla thar kha tam em em a tin Mendal te zai dan ang chi ho pawh million kai chho pawp pawp mai a ni amaherawhchu icon leh idol hianin an rimawi kalphunga te hi a rawn vaw thla deuh em aw. Tih theih turin an music video rawn dah chhuah million tling pawp thin a kha hei million hi a tling mawh ta em em mai tlemin an inher deuh a ngai em aw tih chu ka ring umm a nalh thin khawp mai Mendala te melody ah hian an tha thin a an hla thluk a te hi. Thalai lungkuai deuh thalai ho enge thalai ho in an ngaihthlak peih deuh tur chi leh thalai ho tho thang ti chhuak tha thei tur ang chi te hianin an melody line te hi an siam thin a, hei hi an sial em em na niin ka hria a, chumi piah lamah chuanin hei Mary Dongi nen an rawn thawk dun a, Mary Dongi Ih thawhpui a nei ta nual a, Guruji te tin Youngfella te hei tunah Mendala tin Zothana nei nual a, ih amaherawh chu nia tlemin music kal dan thlak a ngai deuh ve em aw tihna te ka rilruah chuan a awm a, chhan chu a rawn invawrh lawp lawp thin a kha rawn vawrh chho lawp hlei thei ta lo a, amaherawh chu anmahni hei young Mendala te lo duh sa hrim hrim te tin amah Mary Dawng hrim hrim lo duh sa te heng ho hi chuanin kan duh reng dawn a, Mary Dawng hi kei chu ih hla thu lamah te hetiang ah hian ka duh em em avang hian a channel hi ka subscribe na rei vang vang tawh khawp mai a, ka subscribe tirh hian Sing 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 hnih leh tih vel bawr chauh te kha kan la ni kan ni rek rek a tawh chuan kang chho ta viau mai chutiang hun lai tang tawh chuan Mary Dingi zai hi leh amah hrim hrim a hi hmuh hi nuam ka tia a che vel a hi a hmeltha a pian a nalh bawk a tin Mary Dawngi ngaihsan deuh na mai pakhat ka neih chu hei a lar chhung a rei ta viau a. Tin, a lar, a rawn lar chhuah tak tak hma a, hemi rimawi huang chhung leh aah modelling lamah a talna kan hmu nual bawk a. Tin, rimawi huang chhungah model ten eng eng emaw atanga kan hmu nual a. Chung zawng zawng atanga han chhut a vawiin ni thlengin kan zaithiam tam tak chu nise thau kiar huar a hun tawh a, amaherawh chu a taksa hriselna te tin a taksa mawina zawng zawng engkim a vawng a vawng tha peih a tih a vawng peih a a in uluk peih a ni tih hi a hriat ngawih ngawih mai a, vawiin ni thlengin a pian a la nalh em em a, a hmel la tha a. Tin, dawhsanah ni se a che a tho thang a tha a, hei vang hianin Mary dawng hi ngaihsanawm em em ka tia, hetianga invawng peih, in uluk peih hi kan tam lo em em mai ni. Chung karah chuanin Mary dawng hi invawng peih zan reng mai hi hei hi entawn tlak hle in ka hria. Umm, anni pawh hla thar duhawm tak tak, hla nalh tak tak nen rawn kir leh thuai turin duhsakna kan hlan mawlh mawlh e. Hun hman nuam vek.